khatia khars omna anwa thleng khan mahitho khar siam chu alo langjui ve zatani kha Itadori chuan a thian tebula kalo buaipui nge ati awang chuan ama chau chuan a beya chu khars chuan thisen tam tak chu a phu chuaka hei hi tur hlawm tak le acid anga thok thei ani Itadori chuan chu khars chu chiang tak tak chuan khoi fu thin ma se chu khars ero khars dang anga osam taka ne zungzung thei ani bi klat lo a tor chu chelve khop mai chu khars chuan Itadori hne na chuan naupang I chak khop mai alo tia lelama nobora po in chutlai hmuna tang tir tu khars kha alo bei ve me ka athil beilai chu ram nung tam deuh ang hini in pakhata beilai chuan adang tam tak chu an lo chuak le nga zungzunga abul chia megumi po in a bei ang chia chu lo bei ve in an ni ho chu alo tan bung mia megumi chuan a khoi lai tak hinge a point lai berniang o tia angai tua mek lai chuan a hnung lama tangin nobora chu an lo potlu de ya a hria chua han ban le chuan alo tlai to lutuk ma se nobora chuan ka tha em ang alo tia Itadori in sualpui khars chuan kau nau pa ni so ti le nobora an poluna lampan chu ruala chuta chuan zuang lutin Itadori chuan engtin nge ni don kan kalti ringot mai don em ni atia megumi chuan noboran podlu de ya anunna der thong don ani chu wangin nangman zuila helai mun hi ka chingfel photanga chu Mizo kalau zui veang chu atia Itadori chuan ani chuan nang po phim khurla miron zui ve batang che o atia nobora chuan min khoi hlek su ti le aperek pahni chu pa lama chut phei chu ruala ma se ani chuan alo bum chu pa la chu loin lapulai tin mei chei ni ti ka hrelo lom ka ti pal alo tia nobora la chuan alo ten lutuk achung lama chuan megumi chuan khang te tak te te kha alo fik deuh mok moka reingial a han vir kwa zek nu chuan a top nan pakhat chia chu om to a he thil chu oldon hle mai atia ma se chu thil chu a kol hepa chuan akal daya oldon ka ti reng kha ti pa chuan a demon dog chuan alo chum pher veka kan soi le lokang a ma in megumi khan demon dog black le white anei ni kha ma se tu na chuan pakhat chia nei to in chu pahni kha pakhata a chan tir ani a zofel to mo in ti in thok chu han la a ma se rei lo te hnuwa a ma zona tak tuifar rikeu keu chu hria a megumi po chuan a thil ti lai chu a zofel lo ti hre thiamin hei hi atak sapui ber chu aniang ti in angai tua ama atak chuan sukuna in a phel som vek khars kha alo lang le a ki heu le ngal ani hi sukuna ku zungtang wanga ron lang le ni in ama po khan sukuna khan a ko chunga mi ku zungtang pakhat chu alak sakani kha ama in Itadori nen po he kharsi chu an ngam lo viau ti kan hriat kha tuna engtin tak niang mo chu khars chuan rabar ang deuh chu potfanin megumi pernan chuan a hmanga megumi po achem hmanga lo indangin ma se achem chu abung ngal maka mit khap kar lakin chu khars chu megumi hnunga chuan oma ma se megumi po chu a demon dog chuan alo chan ve bok chu khars chuan megumi chu aron hnek don chi a gojo nen an training lai chu alo langa gojo chuan ka chak le to nia nang hian yuji ang bokin power thatak le theina thataki nei ma se danglam na tle min nei ani gojo chuan an baseball khelai te chu soi chhuat sakin khata khan megumi chuan na lo te avua in athi ma reng ani kha ma se Itadori ero in na taka vua in home run hiar la siam ani kha heta soyom je hi chu Itadori chuan athil ti engkima theito pa chhuwa zela megumi ero in a theito pa chhuwa ve ngai lo ati na ni gojo chuan I theina te chu asang lu tukalom ma se I tumna sang lo thin em ani atia megumi chuan bangchu na takina tawa alu chu thi ti chu kan mu thei bok chuta amit chu lo meng siara chu khars la chuan lo ngak rengin anui heu le ngal megumi po in a thatok lo na chu pomin a theitop chua chu tum ve a sukuna in theina lak lo takani ati saklai te chu hre chuaka le ingwanga tlan chengi ani a zo lai te chu hre chuaka tunruma chuan tlan chia chu tum to lo mel khop mai ama a khars po chuan thil dang lama thleng don ani ti hre thiamin angai chu tha to bik lo ama kan soi to ang khan megumi hi khars user ni in hand to hand combat ani a akut pahni azom khoma piangin khars alo chuak thin ani kha tuna ero khars pa ngai ron chuak lawin khars liquid tam tak chu ron chuaka hei hi megumi domain ani a chimiraka shadow garden ani megumi nui ngai reng lo kha tuna chuan rap tak chuan aron nui chuaka
chuta a domain chunga cars om chu na tak tak chuan a han tlo zot zota chu mai ba ka a domain chunga chuan demon frog te chuan a cars beilai chu an lo ti boi ve a chu cars chuan a thei top chu han chhuama se megumi domain alo ni ve kher nen megumi chu angam lo hle a domain chunga hi chuan domain mangtu te ability hi na sa takain apin chu wangin megumi po in demon bard pahni lai chu a mang thei pha a chu cars chuan a energy tam tak chu puatirin megumi domain chu a thia saka ma se ani chu anui rei vak lo anung lama tangin demon dog chuan alo zen tlanga chu cars chu ral riai rein apuak ta daya megumi omna po chu lo danglam le to in ani chu lei hnoya chuan a oma ama a sukuna ku zungtang om chu a charbok a chaw ve deu ni ngei turani reilo te hnuwa ama chuan a bok thopa a school kalai hun lo langin nau pangtam tak chu soisa in alo thut beta ama hi gangster dik tak chu alo ni don hi school an tlo tuma midangin an lo hlau le a lai ve deu tu trut po kha a om ve tho mai corridor a kalai chuan au naw nu chuan alo awa min thila ni lom ni ka in sual to lawang iti kha alo ti ya megumi la chuan lo ngai poimo lowin kanu poi ni lo kha alo ti ya tisumiki chuan hnunglama tang chuan megumi chu avom hrama khoi tanga lokal nge ka hremi alo ati dai le ngal naupang te an ni lain tisumiki nu le megumi pa chu an tlan dun dai ni ome annuwa gojo chu ron langin apa chu zenglen atanga zir chuak ani thu te chu aron thrila gojo in naupang alama kal tura ti dan la chu anel om lo em le ngala chutta tanga ron lang pakhat le chu a theina zongjong manga mi a bei ngai lo na chan chu au naw nu wanglek chu lo ni in lelama nobora lo pochok tu po khan sukuna ku zungtang chu lak chu ani ti chu lo hre theya chu tiang bokin nobora po chuan lo hre ve bok ani chu hnung lam zonga zuangin atlan chia nobora hne na chuan ngaidam chu adil bok ani chuan a zui zela chu pa chuan ka hnung ka hmudu mi lo na chan che hi ka in thlachung wang emo iti mi ka hnung hi hmu vei chuan chuta a hnung lama tangin ita dori le akhars chuan e nang ni lo an lo ti ve ve a chu pa hnunga chuan mai lai tak hi lo omin chu mi in an hmu ni vei chuan alo nung thina ita dori le akhars chuan an lo hmu ta si a hnunga mai om mi ta tang chuan thisen tam tak chu ron chuakin chuan thla ang tak chu ama chu siama chuan nobora chu ron ateka mai al ang mai chuan asa fu le ngal chupa chuan etek chun zom ngalin ita dori te chu chak tak chuan an tlan chia konga chuan nobora chu tluwa masea ron vi fu ma che chuan ita dori chuan ani chu lo pom kanga chutlai hmuna tang chuan rang takin atlan chua puya an tlan chak em awangin nobora pun arui tre pani an tla che san pa po chuan atlan chak hle mai midanga ngai to em le ngal alo ti ve a anni pani chu la fen thleng hnu chuan ita dori chuan an himta a chuan anga ya mase pakhat zo kha lo lang thutin ani chuan thisen chuan alo phu waka nobora po hnunglama tangin pakhat zo khan alo man phu vele chia bok mase an ring angota chu thil chu acid anga thok alo ni lawa zoi muanga chu thil chu thokin a hre om dan ero hrem hun anga om ang velani hi minute som pang hnuwa a thok thina mase nobora chu meichia ni awangin minute som hnuwa a thok don ani anni pathum hi mahito kuta cars object pathum kan hmu ti kha anni an kalma chuan an upa ber chuan an zawai chuan nunna pakhat an ni thu chu soya an tan theu chuan anin nungsak thu chu a hril bokani nobora chu ron nui chuakin in panhi hian in chak khop mai ma se vo in chu in bai turin thlang sual dewani ti pa chuan a perek chu ron phora chuta anni u naw chu nataka vi ang mai chuan an lo om ngala nobora bana an cars technique ta tu ang maya ain zi aranga wang chuan nobora chuan strodol technique chu amang thei pa mase ama po ana telve zelawang chuan lelam po chuan reitak ain chuntlang ngam chuan ring lawa lelama ita dori chuan ngareng chu tum haulo cars energy tam tak chu akuta chuan alo som khom le towa anche dona piang chuan nobora la chu alo invite lang mi zele ngala chu wangin ita dori po chuan adu angana in a hnek thei pha kan hriat tawang khan ita dori chunga khan king of cars ryomen sukuna omani kha ama hi chak ma se lelama chuan sukuna hian natna turle emo hi chu alo tor pui ve ngei ni thin turani ita dori chuan na tak tak chuan a hnek malmala nobora po in ache theilo nan alo vit ve mi bok anni pani chuan an omna chu anin thak thlenga ita dori chuan au zok chu abai ve le a kombata chuan ita dori chu asang deu zok ani
Nobora chuan perek pakhat chu lo la chuakin chuta chuan Cars energy tam tak chu ada a chu tiang bokin Itadori pon a tumpui pa chu a hneka a ban lelam chu bung mok mai ani chuan au nau pa chu enin thilo sha mangche atia chuta ron thau thutin Nobora chu ron eyatuma Nobora chuan akut chu lo klik zewin perek a chut bur kha apuaka chumi puaka wang chuan chu Cars chu athita a pakhat chuan an Uber thu soi pumkhat kan ni ti kha a hre chuaka chu Cars athia ataksa adang lam mi lo dana chuan Cars pa ngai ani lo ti chu an ni pahni po chuan an hre thiama an omna chuan motor chu chak tak chuan a lo tlana handyman chuan nge zana in lo tia ani chu pot chuak ngal de in driver hne na chuan thi du lo chuan a chak thei ang ber khan tlan ro ati zuya Itadori chuan taimatak chuan a lo uma ani chuan min boi du su boya ka taksa hi ka siam zo man chuan in pahni khan osam takin ka that don chu atia ra le lama mi Nobora wa en chuan engwanga chemi alo nge ani ti chu angai tuat chuaka Nobora chuan aban le lambunga khan astrodol technique bok chu lo mang lein na tak chuan a han chuta sia a ani chu wi tlang zot ang mai chu ani a motor tang chuan alo tlangal bok Itadori po rang taka lo in siam remin an hnek ma chia chuan ka ti pal atia Itadori ta thian dun chuan an u nau chuan chutlai hmuna chuan an zo felta ni lelama an upaber chuan anaw te chu an thi ti a hre theya chutia an mitir Jujutsu hai first year 10 an lo da thavek mai chu an ni chu an lom lo hle ti chu a hriat an ni chu le omna khan volet le in megumi lo mu hil reng chu an vo aw hara alo hoi chua chuan an ni pahni chuan ithi to mo kan tia kan lo hlau thong lu tuka an lo ti ruala megumi chuan chengkol zai polangin omro kaluna te mai nia lo ti chuaka Nobora chuan sukuna ku zungtang te lo muthil pui vela chu thil hlom takani kha lo tia megumi chuan ku zungtang chungchang engtinge hriat tia zo chuan energy chak tak kha ani chuan alo feel ve thei chu ni in Itadori la chuan khoi kalo kam ram le maidon mi alo ti man hmoa Megumi chuan Itadori hne na chuan ku zungtang hi ei reng suang che atia Itadori in azukban chuan akuta tang chuan sukuna ka chu ron in siamin ku zungtang chu a ei tadaya Itadori mai chu ron rang zoin ma se tun tum chu sukuna aron langlawa anti turte an zo fel to awangin an ni chuan chutlai hmun chu an chhuah sana atopa gojo chuan mei hlo chu a thun saka a hlo an bona sawang chuan mei po lomin anui vak vaka tikhan Jujutsu Kaisen 0 tanga season 1 thleng chu kan zawa atira tanga atop thleng min lo en sakawangin thinlung takin lom thu ka soye